Ni sawm tawngtai hapta lo thlir lo ngaithlatu Lalpa mi thianghlim zawng zawng te hnenah taksa thlarau malsawmna in za chungah lo thleng rawh se. Amen. Awle, hei tun tumah hian nikuana kan han zir leh dawn a, kan thupui tur chu I rilru hloh suh ang che tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho dawn ni. A hmasain kan Bible chang inngahna i lo chhiar ang. Thufingte bungli chang 23 Taima takin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a. A thu kan chhiar te Lalpan kan zatan a tharin malsawm nawn leh rawh se. Amen. Awle ringtu nuna a pawimawh ber chu kan zir ho dawn a tun tumah hian ringtu nuna pawimawh ber tawngtai ringtu nunah hian a pawimawh ber chu tawngtai hi a ni a. Tawngtai nuna pawimawh ber chu thinlung hi a ni a, rilru thinlung kan tih hi. Tawngtaia kan rilru put hi a pawimawh hle a. Eng rilru puin nge Pathian hnenah kan tawngtai tih kha a pawimawh hle a ni. Chronicle pahnihna bung sarih chang sawmpali-ah, Ka hming pu ka mite chuan inngaitlawma an tawngtai a ti. Pawimawh khawp mai. Tawngtai ringtu nuna tawngtai nuna pawimawh ber mai chu thinlung inngaihtlawmna hi a ni a. Chuvangin Pathian kan biak kan tawngtai dawn chuan thinlung thianghlimna inngaihtlawmna hi a pawimawh tak zet zet a ni. Inngaihtlawmna tel lo hian a lo tawngtai theih khawp a. Mi rem lo chung Mi huat nei ran chung, mi ngaihdamna nei lo chung hian a lo tawngtai theih fo mai a ni. Chuvangin hetianga thinlung nei chunga kan tawngtai hian a pawi em em a, Pathianin a haw em em mai a ni. Isua chuan Marka bung 11 chang 25 ah khan heti hian a lo sawi a, Tawngtaia in din hun apiangin tu chungah pawh thupawi eng emaw in neih chuan ngaidam rawh u. Tiin min zirtir a nih kha pawimawh khawp mai. Chuvangin kan tawngtai dawn apiangin mi rem theih loh, ngaihdam theih loh kan nei em? Kan neih chuan Isua hmingin thinlung zawng zawngin kan ngaidam tur a ni tih kha a hmasain ka han sawi duh a ni. Awle! Thil thleng nihna tak chu tih thupui te a ro dah a. Nitina thil thleng kan thlir chuan mihring nunah hian nitin darkar tin hian khawvel hmun hrang hrangah hmangaihna te, ngilneihna te, an thil tih ngaihnawm tak tak hmuh tur, ngaihthlak tur a thleng reng a ni. A dawt chiah kan ti ang chu, chutih laiin thlirna lam apiangah thil duhawm lo ber ber pawh a thleng reng tho tih chu rinhlelh rual a ni lo, a ti a ni. Indona tawp hlei thei lo te, ram rorelna lama hlemhlehna te, tharum thawhna rapthlak tak tak te in rilru a luh a, chutiang thinlung duhawm lo tak tak thleng lai chuan mihring thinlung buai chuan hna a thawk ve reng a ni a ti a ni. Pawimawh khawp mai, zep lo chuan Bible hian Isua Krista hnena hlan loh mihring thinlung chungchang thil tha sawi tur A nei lo va ni ber mai a ti a ni. Tihian Jeremia bung 17 chang 19 ah chuan, Thil dang zawng te aiin thinlung hi bum hmang chhe lei leh der a ni tiin a sawi a ni. He thinlung a sawi hian he kan thinlung phu dut dut lam kha a va sawi tum a ni lo va, kan ngaihtuahna thluak thinlung chhia leh tha kan hriatna thinlung kha a sawi zawk a ni tih kha kan hriat a pawimawh hle a ni. Luka bungruk chang 45 ah Lal Isuan ti hian a lo sawi a. Mi tha chuan a thinlung robawm tha ata thil tha te a theh chhuak thin a, misual chuan a thinlung robawm chhia ata thil chhia a theh chhuak thin. A thinlung a khat liam chu a ka in a sawi thin a ni si a tiin Lal Isua pawn a lo sawi ve a ni. Awle thinlung hi a pawimawh hle a. Kan thinlung a that loh chuan, a thianghlim loh chuan thil tha lo kan sawi thin a ni, kan ti thin a ni. Evi pawh kha a thinlung khan rul thusawi a rin chiah khan a takin a lan chhuah tir a thei a ei a ni. Pathian duh lo zawng a khawih phah a ni tih kha kan hmu thei a ni. Mihring nuna pawimawh ber chu thinlung hi a ni a, thinlung thianghlimna tel lo chuan kan tawngkam te hi a chawl tlai a, mi huat zawng te a sawi fo thin a ni. Chuvangin kan thinlung a thianghlim chuan Pathian thu te kan sawi thin ang a, mi thatna turin kan sawi thin ang a, thil tha te kan sawi thin tur a ni. Chuvangin thinlung hi a pawimawh em em a, Lal Isua chuan heti hian Mathai bunga chang riatah khan thinlunga thianghlim te chu an eng a thawl e, Pathian an la hmu dawn a ni tiin min lo hrilh a ni. Pawimawh khawp mai. A pahnihna rilru hmangin chibai kan buk thin. Tirhkoh Paula chuan Korinth thawn khat bung hnih chang 16 ah chuan, Keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni, a ti hmiah mai a nih chu mawle. Chuvangin Lalpa mite hian Krista rilru pu theuh turin theihtawp kan chhuah a ngai tak zet zet a ni tih kha heta tang hian kan hmu thei a ni. Pi Huai pawn heti hian a lo sawi a, Mihring rilru pawimawhna chungchang heti hian a ziak a, Rilru hian mihring nihna pumpui a thunun a tih a van pawimawh em? Kan nihna kan engkim mai hi kan rilru hian min thunun a nih chu mawle. Rilru hian kan tih zawng zawng a chhia emaw a tha emaw pawh ni se rilru atanga lo chhuak vek a ni a ti a nih chu. Chuvangin Mi kan sawiselna te, mi kan relna te, a zu kan inna te, thil sual kan tihna hi rilru atanga thil tha kan tihna pawh ni se, rilru atanga lo chhuak vek a ni tih kha hetah hian Pi Huaiin a lo sawi a. Tihian a sawi chhun zawm a, Pathian pawhin kan rilru hmanga mahni leh sual min dotir dan kawng a zawng a ti. Chu chu sual kan rilru hmanga dotir dan Pathian a zawnna hmanrua atana tha em em mai chu Bible hi a ni a. Tihian Pi Huaiin a lo sawi leh a, Bible thil tih theihna chungchang chu rilru zirtirna leh tihchaktu tur a ni tih thu heti hian a sawi bawk. Zirtir Zir zirlaiten thutak puanchhuahna ropui an man thiamna tluka hriatna neih tir thei turin eng dang mah a awm lo tiin a lo sawi a ni. Pathian tihdamna thuin kan rilrute a siam tha thei hi malsawmna ropui a va ni tehlul em a lo ti a ni. Awle pathumnaah chuan i thinlung vawng rawh. Lal Davida khan Psalm number 51 chang sawmah khan Pathian hnenah khan thinlung thianghlimna kha a dil a ni. Chuvang chuan heti hian keini pawhin Lalpa hnenah kan dil thin tur a ni a, he Lal Davida'n a dil ang hian thinlung thianghlimna hi iksik elrelna duhamna khat thinlung, he thinlung bawlhhlawh hi Lalpa hnenah kan hlan fo tur a ni a, Lal Davida ang hian Thinlung thianghlim kan dil fo tur a ni, kan dil thin tur a ni tih kha hetah hian Lal Davida nun atang khan chiang em em in kan hmu thei a ni. Awle mihring nun hi sual lam awn sa tlat a ni a, lemhletna khat, vertherna khat, duamna khat, awhna khat, Iksik elrelna khat thinlung, thinlung bawlhhlawh mihring. nun hi a ni a. Chuvang chuan he kan thinlung bawlhhlawh hi a lo thianghlim zel theihna tur chuan nitina Isua hnenah kan hlan fo a ngai a ni. Nitina Isua hnenah a tlem berah vawi hnih tal Lal Isua Krista hnenah kan thinlung hi kan hlan fo tawngtaina hmangin kan hlan fo tur a ni. Ti hian a sawi chhunzawm nitina kan inhlanna atana pawimawh em em mai chu a pakhatnaah ti hian a sawi a. Thinlung thianghlimna nei tura kan inhlanna atana pawimawh em em mai chu pakhatnaah mimal taka Pathian fak hi a ni. Nitin mai hian chuan a pahnihna chuan tawngtai hi a ni. Chuan a pathumna chuan Bible chhiar hi a ni. Hei hi Krista Isua kan rilru te min ven sakna awmzia a nei hle a ni. Chuvang chuan nitin hian a Pathian fakah thinlung mi mal taka Pathian fakna nun nitin a tlem ber vawi hnih Pathian hnenah kan nei thin tur a ni a, tawngtaina nitin kan nei thin tur a ni a, Bible chhiarna nitin kan nei thin tur a ni. Heng hi thinlung thianghlimna min hruai theihna tura Krista ina min vensakna awmzia a nei em em mai a ni. Isua chuan Mathai bunga chang riatah khan thinlunga thianghlimte chuan Pathian an la hmu dawn si a tih kha. Chuvangin Pathian hmutu thinlung thianghlimte zingah kan tel ve theih nan haw u. Kan za hian i tawngtai ho zel ang u. Pathianin a thu kan chhiar leh kan sawi te kan za tan a tharin malsawm rawh se. Amen.